Ngaihzawi Chapter 2 Ngaihthlak chhunzawm ang aw. Vawiin chu kan nui nasa hle mai ka pum a na vek. I awm dan nen zawng zawng khan ka nui a la za. Vawiin bak kan haw tlang thei tawh awm si lo, naktuk atang chuan keimah tein ka haw hnak hnak awm sia, ka ngai ngawt ang che u ka ti a. Kan inpeng ka thlen chuan Tluangi leh Rinzuali te ka pahnih chu uar deuhin ka bye bye a. Anni ang thian ka nei hi vannei ka inti thin. Lunglei lamah an thawk daih tawh dawn a, nilengin min ti nui char char. In ka lut chu lo reh thuap a, inchung zawl lamah an awm ka rin deuh avangin ka room lam ka pan a. Ka nu leh pa te nen ka room hi indawt a, ka room ka pen lut tur chiah. Ka nu leh pa thusawi avang chuan kal ngaihna reng ka hre lo. Ka ding mawl tawp a ka mittui a tla mawlh mawlh a. Insum thei tawh loin ka nu leh pa room chu ka nem hawng pawp a. Pa enge in thil kha in thil sawi kha a awmzia? Engvangin nge a hma khan min hrilh loh? tiin ka ṭah khum chiam a. An ngawih tak daih avang chuan ṭap pur chungin min hrilh rawh u. In fanu ka ni ve lo maw? Mi sawi kha a lo dik ngei a nih hi. Engvangin nge ka lakah in zep a? Thu dik lo a ni tih han sawi teh ka pa. Pa khawngaihin ka aw a chhuak hlei thei tawh lo chuan ka ti a. Ka pa chuan, Bawihte, he thu hi hrilh che ka tumna rei tawh sin. Ka thei lo. Ka sawi chuan ka natna tawrh zo zai te kha hriat chhuah a nih leh ka hlau a ni. Inhum ruh chung chuan a ti a. Anih chuan ka nu leh pa dik takin ni lo tihna mi? ka ti leh hram a. Bawihte ka fanu i ni. I nu in a hrin hnu rei lo te ah che khan a boral nghal a. Ka thiam lo a ni, min ngaidam mawlh teh. Chap ti tih chuan a ti a. Ka awih thei lo. Engtin nge thlen theih? Dawt a ni, ti dawn ila ka pa ngeiin a sawi bawk si. Awmdan ka thiam lo. Ka vai riai riai. Ka ṭah nasat em avangin ka thin leh ka hrawk a thip hlur a. Ka zawi hnawk a, ka khaw hmuh thim tial tial. Ka mit ka meng thei der lo. Mahse, ka bul vela ṭawng ri chu chiang takin ka hria. Ka mit ka meng chiah chu a en em avang chuan ka chhing leh vang vang a. A zia awm deuh tawh ang tih velah ka meng chhuak riai riai a. Ka awmna ka hai ṭhelh. Ka hawi kual vela damdawi inah ka awm tih ka hre chawp chilh. Ka bul maiah chuan ka pa thu a. A piah deuhah Rinzuali leh Tluangi an thu bawk. Ka harh min hmuh rual chuan min nuih ver ver a, ka hrilh hai der. Engtia rei nge hetah ka awm ka tih chuan nizan atang tawh khan kan hlauhthawn hman zei hria em? Enge tunai an an tih chuan nizan kan boruak ka hre chhuak nghal a. Ka pa chu inthiar filim daih a, an zawhna ka chhang thei lo. Ka taksa na lo, ka rilru hi na a ni tih mai ka duh. Mahse engkim an hriat vek chuan min hmusitin min diriam ang tih hlauhthawnna in ka khat a. I zia deuh ni maw? Ni kha hre lo i niawm rei lutuk a, hlauhthawn hmel deuh chuan an ti a. Ka chhe tawh lutuk, lungleiah in awm tawh ang chu tih nak a laiin ka tih chuan nangmah vang hi lawm. Rilru khing bai deuhin engtin nge kan kal thei ang? Kan pam tul chak. Rinzuali chuan a ti niah niah a. Inrualin kal a rem ve ngem? Chuan in thawhna ka thawk ve duh dawn a nia ka tih chuan Tluangi chuan U Fian hei kan kawl ange aw, kan kal a lo beisei awm sia, thawk tur a la duh belem tih te pawh phur deuh chuan a ti a. Tluangin phone a hman lai chuan Rinzualin I pa in a phal lo emaw ka tia, tinge kal chu i duh leh thut a? I dil ngat ngat a mi? Nge i intina der zawk? a tih chuan, I mawl a mi? Engtin nge ka intihnat der duh ang? Phal lo pawh ni se ka kal dawn. Ka pa in tunah tak chuan a phal ngei ka ring, ka ti a. Umm, a lawmawm tho mai. Kan pathumin kan awm tlang leh thei anga, kan thawhna in ang dawn bawk nen a nuam dawn tawp. Hlim tih hriat tak chuan a ti a. Tluangi chuan tum burin phone a dah a. An inbiak dan kan zawh chuan midang an lo la tawh a. I thawk thei dawn lo nih chu a ti chiah chu kan ngawi diak a. A ka tih der che u, bum nuam leh lutuk mai a tih chuan kan nui dar dar a. Zanah chuan hospital ah min riahpui a, zanlai pela pawh mut zai kan rel thei lo. Anni pahnih bulah hi chuan nui loh pawh tum ila theih loh. Zing ka harh chuan keimah che in ka lo mu tawh a. Ka thiante ka mitin ka zawng kual vel a, hmuh tur reng an awm lo. Ka koh vak vak pawn min chhang tu tu man awm lo. Ka tho chhuak thar a, cabin kawngkhar ka vuan chiah tihah ka nu leh pa leh ka thiante chuan ka suitcase kengin an lo kal a. Mak ka ti lutuk chu ka ang phiau a, Ti, tinge ka suitcase nen? Hlauthawng deuh chuan ka ti chhuak phawng a. Lunglei ei thawk duh ni lawm ni? I thiante bulah chuan i awm ang. Ka phal lo viau na chungin fanu fel takin i vangin ka ring em em che a. Ka rinna che hi min tihchhiatsak dawn lo tih ka hria lawm. Thlamuang deuhin awm rawh. In thlen hunah min lo call ang che, chuan nitin min lo call bawk ang, a ti a. Ka lawm lutuk, chuan ka pa chu ka kuah chung chung a, Ka pa ka lawm e, ka lawm lutuk a nia, min rin ang che in ka awm ang, ka hmangaih che u ka ti a. Counter thleng min thlah a, tluang deuhin in kal dawn nia, tiin min thlah liam a. Kan tlan liam tur chu min thlir reng a, keipawhin an lan theih chhung chu ka en reng. An lan theih loh chin kan tlan chuan ka ngai nghal ringawt pek a. Ka thiante hi awm lo phei se chuan ka let leh duh hial ang. Lunglei kan luh dawn chuan ka lung a leng veng veng. Mahse a boruak a nuamin a thiang em em a. Kei ai mahin ka thiante pahnih hian nuam an ti zawk. U Fianain in luah tur min zawn sak vek a, counter kan thlen chuan auto la in Ramthar veng kan pan nghal a. Kan motor chuanna kan chau deuh nge a tu a mah chu kan che peih meuh lo. Chaw pawh ei lawm ei lem lo chuan kan mu diak a. Kar khat lai kan awm hnu chuan ka hnathawhna pana kan kal laiin tlangval pakhat hmeltha lutuk tak mai, taksa leh a pian inphut mawi em em, Mizo mipa ah chuan a sang pawl ni ngei tur hi kan hmaah ding khawng luah a. Zuali tiin tu emaw ber a ko a. Rinzuali chuan Zuali kan awm lo kei tih lo chu tiin a chhang a. A kalsawn mai dawn emaw tih laiin I thiannu kawr grey rawng ha kha mawle a lo ti kher a, ka ngei lutuk chuan hmangaih zau i ka nia, tunge Zuali chu ka hre hauh lo mai. Tluangi leh Rinzuali chu enin Dawt ka sawi em ni? tih leh amah en ka rual a, Min fian kual i tum elaw? ka ti hmiah a, min chhan mai lo vang chuan Min lo hrethiam la, kan kal tawh mai ange ka tih chuan min en hau ringawt. Kan kal pelh hnu chuan Rinzualin Mahni pawh khan i chanchin min zawt a, ka hrih reng sia, ngati nge Zuali la tih hram che? a ti a. I hmelhriat ami, tinge ka chanchin te i lo hrilh a, ka ngei zawng tak a ni, ka ti a. I la hre lo ami, Lunglei mi hausa fapa neih chhun Nicholas Lalmuanzuala nih kha, engtin nge hriat loh theih zawk? An hotel pawh Lungleiah chuan a changtlung ber, Tluangi chuan a lo ti vat a. Ka hre lo ni mai lawm. Bakah ka ngei hrim hrim. Eng anga mi hausa fapa neih chhun pawh ni rawh se. Min tih dan kha ka lung a awi thei chuang lo, ka ti hram pek a. Ka thil hriat loh lamah chuan a mual bo in ka bo. Ka thiante pahnih bulah hi chuan news en a ngai hran lo. Thil hi an hre thei em em mai a. An bulah hian awm lo ilang chuan ka ang ngawt ang ka ti rilru a. Kha pa, Aw, Nicholas a vang vek, kan i hman pawh nuam lo vek ti nia nia chuan kan customer chu ka lo chhawn vat a. Naupang te ka ni tanga ka nih tum, beautician chu ka ni thei ta bawk a, ka nun a nuamin a ti hlim em em a. Ka pa thusawi vanga ka natna kha theihnghilhin mahni tui zawng kan tih theih tluk hi awm lo a ni, ka ti vawng vawng a. Kan kalsan hnuah chuan min hmu ngam tawh lo ang chutih nak laiin nitin ka hna kal tur nen kan inhmu ziah a, ka ngei tawk a lo tling em em a, va hau hrep dawn ila engtin mah ka thinrim tur ang pawn a awm si lo, ka haw hlur a. Ka pa min chah ang ngeiin nitin ka be ziah a, ka rilru na pawh zia lam a pan chho ve zel bawk a. Nikhat chu ka pain, Lungleiah ka lo kal, thil pawimawh awm a, kan inhmu lawk dawn nia, a tih chuan mak tih hmel deuh chuan, Eng thil pawimawh maw? Keimah lam ami? ka ti a. Ni deuh tho mai, ka lo kal a ngai hrim mai ang, a ti a. Tluang taka lo kal tura ka chah hnu chuan kan inbiakna ka ti tawp a. Ka rilru nuam zan lo. Miin ka chungchang dawtin an lo hrilh emaw ka ti hial. Nula pathum chauh inah kan awm ve bawk nen. Mahse, ka hlauthawng deuh tlat. Rinzuali leh Tluangi ka hrilh chuan an lo ngai ho khawp a. Engtin kan awm hleinem, kan inluah hi a him em tih te en a duh ni mai lawm an ti sam et a. Rilru helhkham nei ran chunga hnathawh laiin ka mi hmuh peih loh ber zahna tlachhama nen kan intawng chat mai a. Rinzuali lah lo phur leh viau. Kan pahnih awmdan inang lo lutuk chu Tluangi chuan min nuih chiah chiah a. Ni dang zawnga amah chauha hmu thin kha a thian nen ka hmu hlawl mai. Chutah hmeichhia la ni zui. A hma ai zawngin ka ngei. Ka huat em em chhan pawh ka hre lo. Ka haw ve tawp. Rinzuali chuan a lo chhawn vat a. A thiannu chuan Nick ka rei lo ang tih leh a bag ken tir a rual nghal a. Tluangi lah chuan, Hmai nang chei ta che, i kut chhuak ka mawiin a dangdai thei ber tiin min kian a. Tluangi chungah chuan ka lawm hlawl lo. Ka ngei lutuk chu ka melh kawk a, ani lah chuan engti ual ah ngai hauh lo leh nghal. Thinrim e ti lo chuan ka chei ve hram a. Ka chei mawlh mawlh lai chuan. Zahna tlama tlachhama chuan min lo en reng a. Kan mit a intawng chiah chu ka hawi sawn daih a. Ka mit sir chuan a che zia chu ka mit. He nu bulah lem a fel hmel teh reng nen. Aw a bialnu nia, engvangin nge fel tak angin a lan lo ang ka ti rilru a. Mit tla lo chauhin min lo en reng chu niin ka che chu ka ni chut a, ka lai ve deuh a ni ngei ang. Ka chei zo ka en vang vang chu keipawh ka lungawi hliah hliah. A hmel leh pianin a zir bawk a, chei loh pawn a tha sa reng ang chi kha nia. An kal liam tur chu ka thlir zui vawng vawng a, amah chauh a ka hmuh pawhin ka thin a ti rim em em reng kha nia. Tunah hmeichhe dang nen ka hmu a, ka thinrimna a zual emaw tih mai tur khawpin ka haw leh tho si. Ka thik tihna em ni? Ka rilru put hmang pawh hi ka inhrethiam tawh lo. Keimah hriat tawk te chuan ka phun sep a. Tlai lamah chuan ka pa chu counter ah ka nghak ran a. An lo thlena hun tawh sin le. Tinge le a call tlang theih bawk si loh. A ninawm riau mai tia phun bul bulin ka vei kual sek a. A tawp a tawpah an lo thleng ve thei hram. Khua a thim titih tawh bawk nen. Hmanhmawh deuh chuan kan inluah lam kan pan thuai a. In kan thlen chuan zanriah ei mai theiin an lo peih diam a. Anmahni ang lo takin ka nui a za ang reng viau. A tui meuh ang maw? Engtin nge insiam kan en chhin enge? tiin ka fiam zeuh a. An nui a za meuh lo aniang, an thu tum bur mai. Pa intifai hmasa la, i zawh veleh kan ei dawn nia, ka ti a. Sawisel lem lo chuan an intifai ve mai bawk a. Zanriah ei lai chuan tumah kan tawng lo. Kan ei lai chiah kan ngaihtuah a ni ber ang. Ka insum thei tawh loh chuan, Pa, engti tur berin maw i lo kal? Min en dik turin em ni? Kan fel lutuk alawm, min rin ang che in ka awm. Min ngaihtuah lutuk a nih kha, engmah hre lek lo chuan ka ti a. Chutiang a ni lo, englo a nia. I, i pi te, i nu nu va hmu ve la ka ti deuh a, kikawnah an awm a, anni pawn an hmu chak ngawt ang che. I sen lai bak khan hmu lo che a, a tih chuan ka ei lai ka tawp hmak. Ka pi te chu lungleiah hian an awm maw? Tinge min hrilh vat lo a? Pa, ngatinge ka hriat awm tak te hi engmah min hrilh ve ngai miah lo a? tih leh thawh ka rual nghal a. Room ka luh chiah chu chhuak lutuk maiin ka chap hawm hawm a. Tuna ka nu hi ka nu tak a ni lo tih te, ka pi leh pu chanchin te engmah hrilh tlak lo ah min ngai ni maiin ka inhria. Chu chuan ka lung a ti chhe lutuk. Rinzualin min koh lawm lawm takah chuan hreh deuh chuan kawngka ka va hawng a. Ka pa inthlahrung hmel ka hmu hmasa ber a, ka chah mai loh nan ka hmui ka pet fan a. Bawihte, i thiante nen hlim taka awm tura ka duh vang che lawm ka hrilh loh che. Engkim ka hrilh vek lo che chu ka ti dik lo tih ka hria. Vawi leh khatah heng thu hi hre vek ta la, engtin nge i lo dawn sawn ang a? Ina hmel te hi ka hmu duh lo asin. Ring ngei se tih beisei mitmeng chuan a ti a. Inthiam lo deuh chuan, Ni engtikah nge kan kal ang? Naktuk hi chawlh ka dil mai dawn emi? ka ti a. Naktuk hi chawlh theih dawn chuan duhthusam. A theih loh pawn a pawi lo. Kar khat ka cham a ngai dawn reng reng a, a ti a. U Fianei ka be nghal a. Vanneih thlak deuhin a lo rem ti a. Ka pa chu hrilhin naktuk chu ka chawl thei. U Fianei hi chu fel ngawt mai, phur deuh chuan ka ti a. Min chhang lo chuan a bu zeuh a. Mut hmunah chuan kan ti ti barh barh a. Tawngna tur kan inchan leh meuh tawh lo. Ka leh ka pi leh pu te nen kan inhmu tur chu min lawmpui em em a. Engtikah emaw kal ve ngei an tum thu ten sawi a. Ka helhhawlh nge? Ka muhil thei lo. Ka inlet sek a. Ka pi leh pu te chuan engtin nge min lo chhawn ang? Min pawm angem tih te in ka ngaihtuah kual vel a, ka hah zo vek. Muhil thei si lo chu ka mu meng kur a, naktuk hi thleng thuai thuai se ka ti. Khawvar dawnah ka muhil ve thei hram. Ka pa min kohna vang chuan rang lutukin khum atangin ka inperh tho vat a. Darzat ka en chuan Dariat a lo ri va tawh a, ka pa in nula thawh nan chuan a tlai viau tawhin ka hria, nui huah huah chuan a ti a. Tho tlai min ti ve hle ni ngei ang. Tukṭhuan min lo eisan avangin ka ei peih ta bik lo a, ka insiam thuai thuai a, kikawn lam panin kan chho nghal a. Auto changa ka chhuk chiah chu mi pakhat hian min su thlu tawp a, ka zak bawk si chu hnuai lam bihin ka tho chhuak a. Min sutu chuan ngaihdam min dil a, a aw ka hriat hnu an em avang chuan ka hawi chhuak a. A hmel ka hmu chiah chu zahna tla chham a lek a lo ni. Min hmu chu mak ti hmel pawh pu eih lo. Chawh min tih hmel deuh chuan min nuih huah huah a. Ka thinrim insum zo lo chuan. A hmaia ben ka tum uk a, ka bulah ka pa awm a ni tih hre chhuak thutin ka insum ta zawk a. Bawihte, lo kal rawh, i kal tawh ang hmiang, ka pa in a ti vang chuan thinrim deuh chuan ka zui ve hnak hnak a. In lianpui kawtah kan ding vang vang a, ka pa ka en chuan van lam hawiin boruak ka hip vang vang a, ka khawngaih ang reng viau. Doorbell ka hmet a, chhung lam atangin Peter upa tawh tak hian kawngka a lo hawng a. Min hmu chu min en vung vung a, a hnunga putar chuan, Tute nge a, lo leng rawh u, a lo ti. Ka pa chuan an tunu ka nih thu te, anmahni hmu tur leh ka nu thlan tlawh ka duh thu te a hrilh a. Ka pu leh ka pa'n inkawm a, kei leh ka pi kan titi ve thung a. Ka pi chuan ka nu chanchin min hrilh a, la hmu lo mah ila ka nu chu ka ngaiin ka thlahlel sawt. Ka nu nulat lai thlalak min hmuh chuan hmeltha ka ti. Ka en ning thei lo. Pi nga ti nge ka nu hi Lawngtlai lama phum lo a helama in phum daih? Hrethiam lo deuh chuan ka ti a. I pa nen an inru a, a lo pai tawh bawk che nen inneih tir pawh kan duh. Mahse tiang kha thleng leh ta si a. Man leh mual inhlan pawh ni lo a, Lawngtlai lama phum ngawt chu a ni theiin kan hre lo a, lungchhe deuh chuan a ti a. Ka khawngaih viau nain ka hnem thiam lo. Ka pi leh pu te ni mah se, kan awm tlang lo bawk nen. Chutah ka hre ve chiah nen, awm dan tur ber pawh ka hre lo. Min hmu tur ringawtin em ni in lo kal? a tih chuan, Ni lo e, kei chu hetah ka awm. Sangsang beauty parlour ah ka thawk a ka tih chuan min chhuan hmel kher mai. Hmuh loh karin ka tunu pawh beautician lai i lo ni ve ta reng mai. Bawihte, i hmaifangah i pai chhun a, ngo lamah i nui chhun bawk a nih hi, a tih zawm zat a. Ka pa chuan, Kan va haw phawt anga, ni dangah kan lo kal leh dawn nia. Hei, a nu thlan te pawh a tlawh ve duh ang, a ti a. Kan kal tur chu min ui viau nain thlan kal kan duh vang chuan min chelh ta lo. Pi ka lo kal leh ang, kan inhmuh leh hma chu lo dam tha zel ula, lo in enkawl tha rawh u aw, ka ti a. Thlan mual kan thlen chuan a reh thuap a, ka nu hming Lalnunmawi tih inziak chu rei zawng loin ka hmu chat a. Ka pa chuan, Ka kal lohna rei tawh lutuk a, ka hre tawh lo alawm le, a ti a. Ka pa tap ka hmuh chuan ka lung a ti chhe der. Ka insum zo ngang lo ka tap vak vak a. A hmel la hmu lo mah ila ka nu ni tlat a. Ramthar veng pana kan kal lai chuan ka pa chu a thu ngawi reng a. Pa, a hre awm viau em? Keimah vang a ni tiraw ka nu kha thih? Min haw viau em? ka tih chuan Bawihte chu tiang sawi suh. Engtin nge ka huat phal ang che? Nangmah vanga thi ni reng reng lo. Thaw chhuak ham ham pah chuan a ti a. In kan thlen meuh chuan ka chau hnap mai. Rinzuali leh Tluangi lo haw hma chuan eirawng ka bawl peih vek a. An lo haw chuan an inti chau thei bawk sia. Zanriah ei hnu chuan vawiin kan lenna ka chau em mai ka mutsan dawn che u tiin room ah ka inkhung tlat a. Mutthilh ka tum pawn ka muhil thei mai lo. Ka ngaihtuahna ah zahna tla chham a a lo lang zuk a. Ka ngeina zawng zawng kha vawi leh khatah bo vek. Kha nula kha a bialnu em ni? Nge a nupui ni mai tur? tiin ka ngaihtuah kual vel a. He pa hi ka hua nge ka duh tih pawh ka inhrethiam tawh lo. Ka ngaihtuahna ah hian amah chauh a awm tlat a, ka rilru a ti buai tak zet. Ka inngaihtuahna lamah ka lo muhil daih a. Niin ka mit a lo chhun chuan rang lutukin ka inperh tho vat a. Anmahni ang lo takin Rinzuali leh Tluangi chuan eirawng an lo bawl ve a. Ka pa zingah Lawngtlai pana chhuah thun sawi chuan, Tinge min hrilh ve miah lo a? Min lo kaihthawh tur che u lawm, ka thlah ve duh sin le, ka ti niah niah a. Ka tho tlai ve bawk nen, thinrim tun chuan tukṭhuan ka ei a. Na kal tura ka insiam lai chuan Rinzualin, Hma-i, Tluangi, awi ka star lutuk, kan in bulah awm a nia, lo en ve teh u, Ring leng lawng chuan a ti a. A hmel che awm emai kan en ve lo mai ang tiin ka insiam zui mawlh mawlh a. Tluangi lah lo hawk dak ve bawk nen a va en pui a. Rang lutukin ka bula lo tlan phei chu mak ti lutukin ka en khiau a. A hmel che viau mi tinge i lo tlan let leh ka ti a. Chutiang a ni lo Nicholas-a a nia. Kan in lam a lo thlek chen a, tuemaw a zawng a ni ngei ang a tih chuan A ruk tak chuan ka hlim veng veng. Kan insiam zo kan chhuak tur Rinzualin a mi hmuh vang chuan ka inchei dan hi ka inhmeh em? Ka inhmeh lo viau em? tih leh darthlalangah in en a rual nghal a. Nuih hi ti za thin. A hmelthat zia a inhre miah lo hi mak ka ti zawk. Kawngka ka hawng chiah. Zahna tlachhama nen kan inhmachhawn chiah a. Zep lo chuan ka lai ve deuh. Ka rilru a awm hi hre der si lo. Zapa nei miah loh chuan, Inbia ang, inbiak kan ngai tih leh min pawh ka la rual nghal a. Chhan pawh ka chhang der si lo. Nuam ti viau mah ila, thinrim ang deuh chuan ka awm ve bawk a. Hey, engvangin nge inbiak kan ngaih? I duh a, i pawh kawi theih ka ni lo tih hre rawh aw, vin deuh hlar chuan ka ti a. Zah hre lek lo chuan, Min duh em? Muang ban charh chuan a ti a. Chhan ngaihna reng reng ka hre lo. Ka zak chem chem. Engvang ngawtin maw? Ka zak lutuk chu ka tawng chhuak hlei thei lo. Eng khaw sawi set set lo chuan ka inrin hma hauhin min fawp a nih chu. Kan inluah fal lutuk hi ka lawm ber chum a ni hial ang. Min ngai easy ang tih ka hlau ve deuh bawk nen. A hmaiah ka beng thuai a, min en vung vung chu ka ngai thei der lo. Engvangin nge khatia min fawh ve ngawt a, i va hur ve ka ti tawp a. Nui thu chung chuan, Infawi i hur tihna ni lo, ka duh che. Ka bialnu i nia ka fawp thei lo che tihna mi a ti. Awi i van zak lo tak. Engtik lai khan nge i bialnu ka lo nih reng reng a, zahna i tlachham ve khawp mai tih leh kalsawn ka rual a. Ka kal chak ve viau emaw tih laiin ka bul a lo thleng der. Min zui tawh suh. Misual, mi zui ru ching em ni i nih? I kalsawn vat loh chuan police ka call dawn tih leh phone phawrh tumin bag ka zen ri rawk rawk a. Thupek aw ka deuh chuan, Tun atang chuan ka bialnu i ni tawh tih lo inhria ang che. Mipa dang reng reng i melh thei lo a nia, a ti a. Ka ngei lutuk chu ka inhum ruh vak ringawt a. Tih theih ka nei bawk si lo chu ka chah te hial a chhuak. Rinzuali leh Tluangi chuan min lo nghak reng a. An bul ka thlen chuan, Engin sawi a? Engtin nge tih che? Hriat chak deuh chuan min zawt sek a. Ka ning, ka sawi peih lo. Zahna tlachhama ka lo tih hi ka ti fuh lutuk. Zahna hi a dah nil chiang lutuk ka tih chuan Ka thusawi an hrethiam pha lo. Ka nileng hun hman chu nitin ngai vek mah se, ni dang zawng aiin nuam ka tiin ka hlim tak zet. A thusawi kha ka bengah cham reng. Ti reh tumin awmzia nei lo, a ai nasa in a rawn ri nawn tlut tlut a. Rin Zualin a star ve vang hian ka inthiam lo deuh. Mahse amah berin min duh thu sawi bawk si. Thiante zinga zep neih ka duh bik bawk si lo. Inthiam lo deuh chuan ka hrilh a. Thinrim a hnekin min lawmpui zawk daih a. Hei hi a ni, thian hlutna chu. Duh in ang pawh nei ila a kiantu zawk atang thei Rinzuali ang hi. Nikhat chu Rinzuali leh Tuangi chu an chhungten haw turin an lo chah ta tlat mai. Keimah chauh a awm ka ngam bawk si lo. Rinzuali pa serious bawk sia, an unauin an lo chah kha nia. Min hawsan an hreh ve lutuk mahse an haw ngei a ngaih avang chuan Va haw mai rawh u, tluang deuhin in kal ang a, i pa pawhin zia awm lama pan hunah in lo kal leh dawn alawm, tiin ka hnem ve bawk a. Mahni chauh a awm ka hre em avang chuan ka pi te in lamah insawn chhoh ka tum a. Kawngka ka lock fel chiah tihah zahna tlachham a lo lang hlawl mai. Eng ei lo tih dawn ka chhuak dawn ka ti a. Inthlahrung hauh loh chuan ka bialnu hi ka lo rim dawn che, min chhuahsan i tum bawk si, ka lo zui ve zel dawn che em ni? a tih chuan insum hman lek loin engvangin nge min tih buai reng a, Dora i lo hruai nu kha i bialnu chu ni lo em ni? ka ti a. I thik deuh em ni? Ka best friend a nih kha. Thik duh reng reng suh. Intih theih hmel tak chuan a la ti ham ham zui. Ka thusawi ka ngaihtuah let a, a ka inti lutuk chu ka lu ka thing vak ringawt. Khawngaih kal dawn a, i kalna turah chuan ka va drop ang che. Bialnu te duat thiam lo deuh chu ka ni bik lo a, a ti a. A â ta emaw ka ti hial. Kar hmasa te kha chuan mi dawr kawtah kan inhnial titih kha ni sia, ka rilru te te chuan ka ti a. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.